Pu Lallianchhunga khuangthing nen inkawm ang kan nei leh thei ta e. A lawmawm thin hle mai khawhar hnemah an tawng hriat te ngaihthlak tur min chhawp chhuah sak thin a, a ropuiin a lawmawm e. Tun ei lo ngaithla ang. Pu Chhung chibai le. Aw chibai le. Hei kan han inkawm leh thei hlauh mai a, a lawmawm hle mai. Ne, a lawmawm hle mai ni e, hei inkawmna hun tha te kan han nei leh thei a. Umm umm. Tun tum chu rul lian in hmuh chungchang vel kha bul tan nan kan han hmang chho dawn a mi? Ah, kan han sawi dawn em mi niang? Umm umm. Nia, ah hei ka thianpa tih mai la ka unaupa ka sawi thin Pu Chhuma nen bawk khan Tiauah khawn kan riak a, len te bawm te kha gelatin te kha kan keng a, tichuan zanah khan kan riak ta a, khami zan kha kan sangha rep te kha ah a ro tha dawn tawh tih vel Ah khan kan mut san a, kar khat bawrah khanin ruah tam lutuk tak mai kha a rawn sur a, khawpui a rawn ri dur dur a, kawl rawn the. E khai le. Light eng tih vel lah kha kan lo nei si lo. A zan a zanin kan han tho a, kan sangha rep kha Hna bawmah khan ka hnawh nawk nawk ka hnawh nawk nawk a, tichuanin a ram ngaw hnuaiah kan lut chho ta lawm tawmhulna zawngin. Ke khai le aw. Puk kan nei si lo, thepho a mu mai mai kha kan nia. A ni, a ram ngaw hnuai lah kha mi seh a tam si, thawm a tam si a, thing lian Thingdawl thlar phen ah hian kan thu a, a mihse a tam em mai chhuk mai ang kan te kan chhuk ta luiah chuan ruah te pawh chu a rawn han ta tichuanin kan han mu tha leh kha a rawn sur leh ka tho peih tawh lo ka tia ani pawh ka tho peih tawh lo a tia. Zing kan han tho chu khua han eng chu kan mutna han tuihawk ka tling rum. Nul kha kan chhuah chumi tum chu. Zingah khanin umm khua var tawh bawk a ka tia sangha perh ka han chang ange Ka tetlawva chhuah dai dul kan tia maw? Chulaiah chuan kan chho tur a kha. Naa. Rulpui. Aw, kan chho a kha. Silai ka keng a, bawm gelatin chu ka keng bawk a ni. Tichuan, chumi dai dul sangha per chang tura ka chho a chu ah rulpui lian em em mai hi a sei pawh a sei aw a dai dul kan dai kai na ah tak mai hianin a rawn hleuh phei zur zur mai a ka khai aw a a sei zawng pawh kha Fit 15 atanga 20 inkar chu ni awm mang e aw ka ti a maw? A va lian fel e. Umm chu chu silai pawn ka kap ngam lo. Umm. Zeletin in kan vawm dawn a mitui a awm lai hian ka tia. Mahse ka vawm ngam chuang lo. Umm. Rul hlau mi hi ka ni hrim hrim bawk a. Tichuanin ka thianpa pawh chuanin Aw, a chumi hma tlaiah pawh chuanin chulaiah chuan kan hmu tawh a maw? Aw, aw. Kan let zawk ang a, sanghal a maw kan tia, sanghal tui hleuh a maw kan tia. Ka thianpa unaupa chhuma chuan silai nen a han pan chho kha, E unaupa, sanghal a nia kawng lo rulpui lian lutuk a nih khi a tia. A rawn let thla leh a, chuan a tuk zingah chuan kei chuan tichuan ka han hmu zui leh ta maw? Chu chu e, ti ngaihna a awm lo kan tia, vawi sarih vel chu laiah chuan kan riah lai ringawt chuan a rawn inlar kan hmu a maw? E khai. Chuan kan chhakah hian hei ka thenawmpa Pu Pu Bawia pawh hi sangha changin a lo awm ve a, ani pawh hianin a hmu a, engtin mah a lo ti ngam bik lo a. Chuan hei kan thiante pahnih tho aaa sangha chang ve tho te pawh khanin Kan han intawk a, kan chho kha Pu Mawia te kan tia chu chu Rulpui khulai khawn awm a inthat ngam em kan tia. E ngam teh nang, keini pawn kan hmu reng alawm an lo ti ve bawk a maw? A inlar riau a ni maw? Umm, kha kha saphai lian a nih ka ring ber a maw? Aw, aw. Chu chu a hnu lawkah khan ka thianpa unaupa chhuma Patea hi rul hlau hmiah lo rul chanchin hre lutuk hi kan khaw lamah chuan a rawn zin thla a ni. Chu chuan rulpui kalna ka hmu a, Tiau lam a rawn pan thla te kan sawina lam chu a rawn chhui a thui vak lo chu. A rul a lian khawp ang, hmu a chakawm khawp mai a ti a tia unaupa chuan a sawi a maw? Aw aw. Chu pa pawh chu tunah hian a la dam hei kan khuaah tunah hian a awm ve a ni pawh. Aaa kha rula kha that ta ila a lianin ka ring mang e aw ka ti a hmu ho zawng zawng khan kan that ngam lo reng reng. A lian ngang a ni maw? Umm. Eng ang rawng nge? A tuiah awm kha ni avangin a rawng pawh kha hriat hleih theih lo a, ka tehkhin chu Airbus thlawk hi tehkhin ber mai. A fit 15 atanga 20 inkar chuan i hrim hrim ang kan te sei zawng pawh kha maw kan rin thu a nia. Aw aw. Tuia awm na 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 kha chu a rin thu bak khan chuan Hriat hleih thei ni si lo a maw? Khawmuala awm chu in hmu em lo tihna ni maw? A chu kan han hmu kha, min han hmu ve kha tuiah a pil daih thin a maw? Tuiah a pil a, tichuan ral leh lamah khawmualah a lo va chhuak thin a niang. Chuta tang bawk chuan a rawn kal leh thin. A va mak ve, puk te pawh nei niang ah tawh. Puk a nei nge tawmna a nei nge niang aw kan ti a maw? Remchang chu hmu hmu se lang chu ka duh dawn cheu nih chu. A a hlauhawm khawp mai silai pawh ka keng ka kap ngam lo reng reng. Nia awm lai kha gelatin pawh a tlawnin ka keng ka kap ngam lo. Zan in mut lai vel pawhin bulah rawn kal ang tih te pawh hlauhawm mai mai nih chu a. A hlauhawm khawp mai kei phei chu rul hi ka hlau khawp a. Khulai kan riahna bawr vel hrim hrim a khu chu saphai khu a tam ve deuh a nih ka ring a maw? Chu vawi khat pawh chumi kan riahna kibung kan tih ah bawk chuan kan riak leh a. Chuta kan riah tum chuan kan thianpa hianin lungpui khawk rawk kar dawn ram lamah khian a ram vakin saphai chu a han kap alawm. A han kap a kha pawh kha a lian khawp mai. E khai hle. A han kap a tichuan kan thianpa pakhat Kha a lo pun a, Pu Kapa kan te chu nen chuan an lo han kap hluman pahnihin an rawn hnuk thla a, a nghawngah ramhrui sei tak mai hian an hling a, an pahnih khan an koki an pu a, an rawn hnuk an hnuk chho ngawr ngawr a ni kha pawh kha an hnuk zo mang lo a rit an ti khawp mai. A lian tha ve bawk nia ni maw? A, a sum kha kan teh chiah lo a, patling malpui tia zet chu a ni. E khai. Sazuk vel pawh dawlh thei daih dawn chu. A dawlh theih ka ring. Amah kha a len ai khanin a sei lem lo a, a Fit kan han teh kha fit 14 leh a chan ve nia maw? Kha pawh kha hraw tha khawp mai. A nih leh khatia in in thah khan in ei ngai em? Aa, chu thiante chuan an chan a maw? A thau ringawt pawh kha kg sawm atanga sawm panga inkar chu aniang. A sa kha an hawn a rit an ti khawp mai, kei chu ka khawih duh lo hrim hrim a. In kan thlen hnuah khanin a thau erawh chu min pe ve ang chu in er hnuah ka tia min pe ve maw? Chumi tum chuan hei saphai hian sia ka nei an ti teh fo va, a sia khi zawng a ngu ka tia kan zawng a pahnih hi a lo nei a maw? Tawi te chum bit bet te hi. Pu Kapa nen pakhat ve ve in kan hawn a. Ka roh tehlul nen kuva pekna ang chi sarangah te hian ka fun a, uluk takin ka hawn a, ka dah tha a, ka hmu zui leh tawh lo reng reng. Khami kha i dahna kha i hria em? Hria e. Nia, kha tak chu le. Rapah te hianin ka khai a maw? A ro deuh rawh se ka tia ka khai a, engtin nge kha kha awm zel ka hre tawh lo ri. A ni. Ka ui khawp mai a. Aw aw, i thianpa chuan a ti bo ve tha ve em? A, ka zawt miah lo a ni chu maw? Ya. A ni pawn a nei zui tawh lovang ka ring lo a. Tin, khami in thah hun lai kha chu hmanlai khan tawh dawn a. Ni e, ni e. Hun rei tak khan tawh dawn a. Tin, vai saphai mi thi, saphai siak hi dah that pawn a bona ram hi hrian awm ngai lo, bo zel tih te hi nia kha kha nia han zawh chian che kan chak deuh mawle. Aw, a rei tawh bawk nen ka ngaihven tawh lo hrim hrim a thianpa pawh chu maw a ti bo ve ta nge ti bo ve ta lo nge kei pawh chuan a ngaihna ka hre lo re re kan nu pawh hi hei khawnge i hmu em ka tia ka hre lo reng reng a bo vak mai ni. Mak ve khawp mai saphai sia kan ti hi maw? Hriat miah loh hian a bo pil hmak zel tih te pawh hi tak tak te pawh a ni ve mai thei ni. A a mak ve khawp mai, thil mak ka ti em em mai chu. Keimah ngeiin a ka fiah ve pakhat chu saza te hi a ke tin karah hian damdawi a awm an ti em aw? Ka hmanah Pu Bawia nena kan kah ka ti kan uifing te pawh a thihna kha saza kha kha saza ngei mai kha a tin kak hi ka zai a ni. A tin kak kar hi ka zai a lo kawrawng a khami kawrawng chhungah khan hei damdawi ka ti mai a, a ek ni si lo a ek ang tak thil mum hi awm a maw? Aw aw. Chu chu a damdawi an tih chu a nih ngei dawn hi ka ti a tin karah khan a awm tlat mai ni. Kha te kha ka dah tha eng emaw tana tha hrim hrim ang hliam leh eng emaw ah saza pawhin a ngei an ti em mai ka ti a khang te pawh kha engtin nge a bo hi ka hre lo re re. A ni, chu chu a rim chhia em? A rim chhia pawhin ka hre lo. A eng ang deuh hi ania a mum a maw mahse a mum a a tin karah hian a awm tlat nia. Thil mak ve tak a ni maw? Umm kha kha chu a tak ngei a ka fiah a nia. Umm umm Pathian hi thil siam hi lo thiam khawp a. Umm. In a in enkawl na ve tur hi a lo siam sak thip thep te pawh a ni mahna tiraw? A a nih ka ring ve deuh. Umm umm. Chu chu nia kan rulpui hmuh dan leh rul lamah chuan chu kei phei chuan ka that ngam lo hrim hrim a kan saphai hmuh dan chu ni deuh mai a. Vawi khat erawh chu kan sawi leh ila rul chanchin kan sawi lai a ni bawk a. Aw aw aw. Ngawi kan dawh hun lai kha a nia. Ngawi enin kan kal a. Chuta kan ngawi enna ah chuan lawm paw lamah khan aaa saphai tlawmpuar tia vel hi kawngkam an lo inkham zar mai a. E khai. Aa. Nang sat rawh, nang sat rawh kan inti a lu leh a mawng lam kha kan hre lawk thei lo va. Mahse a lu kha lung chungah te hian a lo nghat thia lo nia. A kan thianpa khanin kei chu ka sat ngam lo reng reng. Mahniah pawh ban puar tial e khi kan u Zaman a lo vahna tur chempui tah hriam thar tak mai la nghawng a sat a, a pem pawh a pem lo hrim hrim. A hlauhawm lutuk a ti a chiah. Chu mah khan kan sat ngam ta lo. Kan tleng tir ta ti khan a thlangah khan ka han vawm leh thin a ding a. Tichuan a tleng leh thin a kan kal liam tir ta a. He vawi khat erawh an che sual ka che sual ve deuh na nui zathlak deuh mai ka tih ve chu. Ngawi kan han sawi ta ro ro a, ngawi kan dawhna chungchang te sawi ta ila. Tunhma chuan tuipuiah hian ngawi kan dawh thin a maw? A khawtlang hian chu chu Pu Peka te ho nen hian mi paruk kan nia kan in en chhawk thin a ni khawtlang khan. Pu Peka ho hian in ruk aiawh kha a en turin kan zuk kal ta lawm. Tah chuan Thaichhawni nu kan tih sum thum zet hi a lo tla a ngawi a, a khing puitling pahnih lo tla bawk a. Parpuiah khan leng phar tih vel kha chu a inper nuai nuai mai a, man sen loh khan. A va nuam dawn fel e. E, nuam asin. Chutah a bawm ruk kan tia, ngawi bawm ruk hi i hria ang a. Chu chu mi pahnih an va en ta. Tah chuan nga vang kan tih vang pui a khap bawr vel min hi lo tla teuh mai bawk a. E khai le. A chumi tum chu alawm. A Pu Lalnunsanga kan tia thi tawh a. Lui kal hrat lutuk, sangha tui leh tui lo pawh hre lutuk tak mai nang. Ngawi chawhmeh tur chhum rawh kan tia, ngawi thlamah hian khap nga bel hi kan dah ta maw? Ngawi chawhmeh chhumna tur ang chi a kha. Chu chu Pu Lalnunsanga chuanin kha aw, ngawi saih an ti bawk a, ngawi hmun saih an ti bawk a tia Vangpui lu paruk Leh Thai nu dul bawh zawng mai kha lo chhum. A chumi kan han ei chu kan thaw hlei thei lo kan puar lutuk hi maw. Ngawi thlamah hian kan mu zal a, chuta kan mu zal chu kan ngawi var pui kha a rawn ri leh thuai thin a ni. Tuin hetia rawn hlap ri kha. Aw. Chu chu kan ngaithla kha ka zuk bih thla a, ngawi var pui kha rawn che leh dut thin a. Umm ka te ka tlan thla a, hmanhmawh tak maiin ngawi var puiah chuan ka zuang lut a ni. A ngawi talh tum kha ka la a, ani ngawi var pui chhungah hian sangha lo tla heti a insawhna tur atana An dah ni ngei ang chu ka te lung lian tawk hi kan dah thin a. Aw. Khami lunga kha heti tui rawn lut kha a rawn chim leh hluk thin. A han kang leh deuh khan a rawn lang leh dut thin. A rawn chim leh a rawn lang leh dut khatianga awm a kha thai nu emaw ka tia leh na tak maiin khan hlap mai chu. Ka kut hi. A va la dawn vei kut chu le. Mi a hnawrna kher kher lutuk a. Aha. A lu a va chang ve ka tia la duh tawk lo in kan hlap nawn leh. Khai le. Ani a rik dan dik ta lo. Kan dap chu an lung dah lek kha lo niin. Aw. Pu Peka rang tak mai enge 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 ni tia rawn tlan thla. Hei lah chu engmah sawi duh tawh loin hmanhmawh takin ka zuang chhuak a zu tlan lut ve. Ngawi var pa'n a zuang lut. Enge ni enge ni hlap enge ni vuak a tia. A ngawi rengin ka kal daih si a nia an bel chu ka lung lek kha nen. E he lung hi vua maw? He lung hi hlap maw? Kan nui ropui lutuk a. Ka lo hre ve si lo ka ti vel kha. Ani chuan hre reng a tiraw? A hria e, chu Thai nu leh Ngakhing te pawh chuan zu phawrh chhuak tu kha ni nghe nghe in ka hria maw? An zu thlen thlak hi ma lo tla kha. Ngawi en chu va nuam dawn ve aw. E, ngawi en chu nuam deuh asin. Tikhan ngawi en tu te khanin e, ngawi en hah man kan tia buk lung hian dah buk na nen sangha kan duh ang zawng zawng kha khami buk khat kha a kan hawn ta thin a. Chuan kha kha chu keimahni a en tu bik chan nia. A bak zawnga kha khawtlangin kan insem ta thin a maw? A nuam thin asin aw, ngawi en chu. Tun ang lai chuan sorkar ten la phal se ngawi dawh hrim hrim te pawh hi tunlai thangthar hian kan hmu ngai dawn der mai si lova chak awm a si mawle tiraw? Ni e, chak awm tak a ni. Kan hnam nun zia hi kan bosalh nasa tawh lutuk a. Ni e. Ngawi te pawh. Nia. A thlalak te pawh vang tawh riau ang a. A vang tawh tunah chuan maw? A dawh dan pawh hi han sawi ila tunlai mi tam tak chu an hrethiam tawh lo vang. Aw aw. A nih leh maw? A mak ka tih chu kha mau khan tung ta thut a Chumi zawhah khanin dap khan zu dah leh tiraw? A ngawi a pal hi kan hem ta maw? Aw. A tlangpui kan zam ta ka ti chuan khami a tlangpui kan zam hnuah khan thing kha kan tung tlar ta a ni. Tung tlar thut a, tichuan tah khan tah rang kan tah leh a. Tah rang te kha tikhanin mau kha Kan dal leh ta vek a ni. Tichuan a varpui kan te sei deuh hian a hlam sawm dawn a sei te hian maw a varpui hi kan dawh zur mai sangha tlakna tur khami piahah khan a bawm ruk kan te ar bawm ang hian an tah ta a, raw lian deuh kha sangha luhna tura kha Kan siam a, ar bawm chhungah khan khan kan dawh lut ta maw? Tiang chuanin sangha tlang thei lo tur khan kan dap khan kan tah thei vek zel. A nuam ngawt ang. E, a nuam thin asin. Ngawi ena kan han kal thin chu maw? Aw aw. Tawk thin a khawtlang khan. Keini ang te chuan ngawi awmzia pawh kan hre lo a mi in an sawi hi kan hria ni mai maw? Sangha zawng zawng kha dang vek mai tur kha ni sia tiraw? E, a ngawi li han sawi sak tum te hi a nuam thin asin. Khati hun laiah chuan bawm te kha a 8% kan tih ang chi ho khan la ni bawk a. Ngawi li kan han sawi sa te kan han bawm thin te kha. Sangha hi a tlu ropui thei nia aw. E khai. Tih thlai nu tih vel maw? Umm umm. Chu chu tui tlem tawh lampang ah nge? Aw a a ngawi a a sangha an rem tawh lam a ni lawm mi an tla tha duh tawh lo a ni lawm mi? Kan chho tawh lamah khan ngawi li kha kan Sawi sa ta thin a ni. Kan sawi sa ila kan bawm thin a maw? Umm umm. A nuam khawp ang. Sangha tam dawn ropui sia a. E a nuam thei lutuk. A hmei a pa hian kan ri nuaih nuaih zel. Umm. A nih ngawiah te hian tum loh deuh deuh te hi lo tlak hut te hi a awm ve lo maw? A a tum loh deuh deuh a lo tlak hut ang chi i ti i ti a mi? Umm. A sangha maw? A sangha lo pawh hmanah. E. Aw. A sa a ramsa lam te leh a thil dang hrim hrim maw? Aw aw. E kha lam kha chu ka la hmuh in ka la hre miah lo. E e. Te pawh awm ve thei ni rul ang chi te pawh maw? Umm hmanah thawmthu ang deuh hian ka hre tawh a. Matar lian ngawi an dawh mihring tla tih te kha awm a khatiang chi kha mawle ram buai lai chanchin an sawi hian an sawi chhuak thin a maw? Hmanlai nu leh pa ho hian. Tui tla eng emaw ruang ang chi hmuh loh te maw? Te pawh lo dang a lo tla ve thei te pawh thil awm ve thei tak a niin ka hria. Nia, in hmuh loh phei chuan tlak lo dan khan varpui khan tlak mai kha harsa dawn miah lo maw? Ni e. Chuan Thil dang han sawi leh ta ila, an vawi khat chu nuam ka tih ve em em mai. Kan nupa mak ka ti bawk sia, kan nupa hian lo bing kan nei a, chumi lo bing kan neih kum chuan hmarcha hmun kan sam alawm mawle. Hmarcha hmun kan sam a sawntlung pakhat te hi hrui chun buk deuh mai hi a awm a, chu chu kan thlawh hual a. Chumi a bul kan thlo chu Sakhila te hi sawmtlung chhip atang a rawn zuang chhuak ta lo. E khai ve. Kei khan ka chem kawm lo thlawhna khan kan vawm a. A khel ah hian ka va vawm fu a. Aw aw. A lum thla kan nu kha lo man rawk a te kan nu lah kha man a hnek in a rak a tlan chhia. Chu chu lo Mak ka ti em em chu kha sa kha. A kan man hman ta lo ti chuan a sawntlung chhip chu ka han en a, a bawhna bel em em mai hian lo awm a. Aw. A a keia pawh kha a mak ka ti, engtinge a bawh leh ka rin aw ka ti, a bawk leh dawn ka tia, kan nu kha i thlo miah lovang ka tia, kan thlawh ta a ni chu sawntlung chu. La rawn bawk leh dawn a ka tia. Tun hnua ka ngaihtuah hian mak ka tia kei pawh kha nge kha tianga ka tih nachang kha. Tichuan a bawhna lang thei tur chuan kan thlawh fai tawh na atanga kan kal thinna kawng bula hmarcha kung lian deuh hung tha deuh ding chumi phen atang chiah lang tur chuan a bawhna hliahtu hnah ho kha ka sit kha vek a ni. Tichuan kan hawnga a kar leh thawh tan nia kan zu kal leh ta a ni. Silai ka kenga kan nu kha le Ka lo zu kal hmasa anga sakhi te kha bawk leh dawn sia, ka lo zu kap ange ka ti a. Aw aw. Aw le tia ka kal thla hmasa ta tichuan hmanhmawh tak khan ka kal a. Lo ka zu thleng a thlamah pawh lut lo chuan sakhi bawhna chu ka pel phei ta a ni. Ka pel phei a, chumi ka vawm sil tawh Sakhila te bawka chu a lo bawk leh tak tak a nih chu mawle. A fa mak ve. Chu chu hmarcha kung bul a kahna tur remchang lai ka siam kan thu kan bih a, a bawhna kha hma chuan a var var thin a kha te an bih khan ama awm loh chuan. Aw aw. Amah lo bawh takah khan chuan lang thim deuh mawp hian ka hria. Uhmm sakhi dik tak a ni. Mihring chuan ni lo phawt mai a ka ti a, kan kap ta alawm. An kap kha a che ta dawt dawt na bawhna hnim kha lum thla ta ni. Ka va tlan phei chu sakhi la teh hi a la pui kan tih teh hi. A pui no no a pai ve tawh. A la pui kan tih teh hi nia maw? Tlunga a lo tlung at mai a, ka khai chho ta thlamah kan nu a rawn thleng thla ve nghal a, ka silai ri kha a rawn hre phak a kan nu han. An lawm khawp a, an hna lak pawh ngai mi, hna thawh pawh ngai lo, sachan te kan duh dawn si haw mai ang kan ti. Kan nu khan ka in ka phur anga tia phur chho ta. Kan han haw leh ta ringawt mai a. Khalai takah khan maw? A hma i vawm sakhi tho kha a nih ring em? Ni e, ni e. A va mak ve kha tiang a vawm tawh hnu pawh ni tam pawh rial lo a lo bawk leh mai kha. Chu chu lawm kei pawn a bawk leh dawn ka ti tlat mai a bawh leh kha ka ring tlat mai te kha tun hnu ka ngaihtuah mak ka tia maw? Enge maw Han damdawi atana damdawi tha tur ang chi te awm in hria em? Chutiang ang chu ka hre miah lo. Aw aw. Amah ngei a ni tih ka hriatna chu chemkawma ka vawmna kha a khelah hian a pilh a maw ti hian. Aw aw. A pilh a, enge a zungchal chan vel hianin a kak deuh a ni. Umm. A hma ka vawm ngei kha ni si kha lo bawk leh tlat mai a. Aw. Enge ni aw thil mak ve tak chu ni khatiang Thaki pangngai angah chuan awm thei tur a ni lo hrim hrim a chhan chu a ngam dawn lo chiang lutuk a maw? Ni e. I tan a. A mak mai. Hrilhretu nei ni awm tak khanin kei pawh khan a bawk tho. Nia, khang te kha mak em mai. Hei bawk te kha mak kha ka tia. A bawk leh dawn te kha i ti tlang nghal mai bawk sia. Umm. Eh, thil. Kan nu pawh hian a hria alawm hei, ani pawh a awm reng a. Umm umm. A mak ve khawp mai. A hriat tir tu mak ve deuh te pawh i dawng a tih chu. A nih ka ring ka tia kei pawh. Aw aw. A, tun hma phei hian chuan hete kan han ram vak hi Hei kan thiante ho te phei chuan mi hian siam thin a, kan nu bulah te hian in pa hian la hria zawl a ni ang chu ti ka ti te ti thin a siam tu hian. Aw aw. A a la si zawl chu a khawi lamah hi ka ti mai mai thin a. A hmuh pawh la hmu lo pui chuan engtin nge ka zawl ngawt ang te hi ka ti mai thin a. Amaherawh chu hei nia ramvak mite kan ni ve a hun lai kha chuan tia kan kap deuh malh malh ve thin a kha chu aah nge mumang lamah hian chuan Kelchal mang man tih ang chi hi chu a awm chu a awm ve ka tia keimah ah chuan maw? Umm umm. Mumang lamah hian. Engtin nge i man thin dan? Aaa kei chu ka man dan hi chi hnihin ka mang a maw? Umm. Ka mumangah hian Mikhual nula hmelhriat loh nula nena kan lo inkawm a ka han harh a, ka rilru ka vei zui vawng vawng ka ngaih zui em em hi awm a ni. Aw. Ka rilru leh mitthla cham reng hi awm a, chutiang te chu pakhatah chuan ka sakah mang ka tia. Chu lo leh chu ka sakah mang a ka ngaih leh chu ka mumanga Keimahni chhungkua maw ruang ang chi mithi ruang kan lo zawhna ka lo hmuh te hian, ka lo ṭah chiam te hian i sa lamah hian malsawmna ka dawng tlangpui. Chu mite pahnih chu ka sakah mang hi ka ti ve mai ṭhin a maw? Aw aw aw. Malsawmna pe tuin a hrilh che nih chu. A, chu chu ka ring ve deuh. Tin, mang la zawng hi chutiangin ka chhawr lo a maw? A tlangpui thuin ka mang ka chhawr deuh ang chi ah hi chuan i ka rilruah hian a thi thei lo a, a riak reng a ka mitthla ah hian chiang tak hian a cham thin a maw? Chutiang ang chu keimah hian mang nung hi ka ti ve deuh thin a ka phuah chawp a. A nia, phuah chawp pawh ni loin mang nung a nih chu. Umm, tiang deuh te chu neih ve hi ka ching a. Eh, zanin atan chuan kan han duh tawk leh rih phawt mai dawn em mi? Eh, a lawmawm thin hle mai, i tam hriat te hi a ngaihnawm a, min ti hlim thin a. Kan lawm lutuk e. Ale, keini pawh le.